ka lung tum tu ka thin lai lua tu kha ton le kan wang thin lai nem tu an ma se ton ni re om si lo lim te ang len lai ni zong te a lui te mon lo thin lai ya Paul som zir lai ka ni a van doi thlak takin Paul som hi kum ni ka zira thian ten pas laia lo thut non bi kha le lam zong tak chuan an nuam lovin a za thlak ang reng khop mai ka fel dan la kha a boi thlak chi subject khat ba ni in English compartment ani le ngala mani district thewa exam turan ti awangin keipo champhai lam chu ka pan ve a ka u thian thatak mai felite ina chuan ka thlenga kan han in hre chiang chu kan khuwa po judo khelin an local to ani mela ta chuan kala no pang hle mai se phung lai rual vel ni in min soya kalo nui deuh tut tut ani chuan min lo la hre deuh le ngala ka thlen tir chuan ka zak ve hle maya ma se an chung ku khan pathian an tria an fel khop mai ni thum kan chama atuk ni lina kan exam tur ka kalma chuan ka thlen in te chuan chu ei pa chuan fuina thu te min fa ve mol mola thlen in pa chuan compartment hi chu har ve reuh khope an tia i fel po in alung nur zong in om lola lu non le ngei ngei tur kan mi zo thu fiangin beila beinon ro voi ni pe ilawan fel fan beila beinon ro an ti kha o ti pa chuan an tui chu hop le rok thin athu soi ka pompui ti hriat nan kalu kalo bu vei muta choi kham chuan in siamin min lo mi khola wanga lom thu te soin ka chibaya GM High School lam chu ka pan ta nak naka school ka thlen chuan admit card te pe in room lian ve tok taka chuan kan lut khoma ka ding lam sir tlar ni na chuan meiche mel thave tak pakhat chu om ve a midang chu thatak chu an wang ka hoi kual ngial po in paper chu an sema soile lokila subject dang compartment tenen kan thutlang vek khoi son chu ka ena ka thiam ka changa a har ka ti khop mai kala hriat ngai lo a bu chung om ngei si lo chuak te chu kan zira mon le te ka tiril ru a ka hui le pop thin kalo zir hnem lo zia chu ka chiang chho khop mai darkar khat don ka chan hnu chuan midang tenen chuan kan answer paper chu kan submita karil ru chuan ka pass don lo ti chu ka chiang khop mai ma se kan khua ka ngai to ema wang chuan engdang ma karil ru a lut to lo man mo tak chuan kan khosmo counter lam chu ka pan wata min lo la ngak thap mai kan kho ho ka mu chuan ka dam song ni berin ka hria minute som panga vela liame ti chuan kan kholam pan chuan kanin khal chuak ta a soi thiam si lo hian ka hlim veng ni berin ka hria darka rukvel zet kan tlan chuan kan khuwa chuan kanin khal lut ve ta ba ubawa chung te pon min lo muaka iti tha em engei exam chu an ti chuan a har thu le ka fel ka rin thu ka soya hre thiam tak hian i fel ponil ilut non le mai do na lom an lo ti sap loma motor ka chuang ha deuh bok nen in bual ta lem lovin kamu ta ngal de ya kan exam atang khan thlachan ve aliam le der to result ala chu lo wang chuan huan lama chung te nen hlo kan thlo thina zan khat chu TV lama compartment exam zong te ni lai ni a hian result chu don thu an ron puan kan ngai thlafu chu thina phu thadu khop mai result chu chuan ka hming om velo wang chuan ka fela ni hi ka ti chuan ka chung te chuan avan poi ve ma se hun al tama trang devin itile anga an ti chuan ni e ka ti ve maya first drama luna hun om to lo wang chuan second tram chu ka nga ka karlova alo thleng ve mai bok second drama chuan admission chu ka ti le a zeb lowa chuan ka trang to ngang mai engama ma chuan fel le kha ka tum to lo em ringot maya hriat mi alo chuan karil ru chuan tranna min lo pena sa hi lo ni a class test kan nei pon ka fel to ngai lo school te chu nuam ka ti thar le vela ka in la senior ve tlat to
senior Paul kan ni ve tlat to bok hrim nen kapum ruwa chu lian em lo ma sela karil ruwa huai ve laklo tlat to baka ke ayo pan om to lo wang chuan ka boi ve thei hle a ka du lo zonga an om chuan ka ri ve thak zel min ngei tok chuan om ma se ka theng thonga ka lu tir du hran lo mi hring nik phunga ka ngai deuh mi mai zirtir tu tenen kan lo in hron re ve to wang chuan kan in nel to khop mai kan zirtir tu te zinga hian nel deuh mai ka neya madam te remi ani ani hi ko hran ziak tu nu puya ni a fel khop mai zirlai zong hian kan nel vek ome thlachan ve lai kan kal le to a keipo chu ka tang to khopa ka chung ten min fui reng buk nen nu le patam tak hian kan fa te kan fui dan hi adik tok lo thin ni in ka hria midang nen compare lovin midang ril ru kha an fa te ril ru a ni tir tum lo sela i thei em ang trang ro te ti jok sela no pang tam tak ril ru a po ma son tum na a om jok nge yin ka ring kar tin chuan test kan nei thina subject sang kar le hian English kan test dona ma se ka hu phur to em big lo ka bai hat pe ve to em awang chuan ka zuam ve khop mai chel din thei lovin hun chu aliam ve zela kan test ni chu lo thleng le ta reng mai khoi son min pe a kan en wang chuan khoi son hriat lo pahnih chia ka nei abak chu ka thiam veka kan nui suka a in dot dan chuan ka chhang veka ka chan zo chuan ka en le thuaka ka bulami chuan min lo hril ve aron ti chuan uilo fashan chuan ka lo en tir ve mai boka sar chuan miran vil uluk deuh hleka wang chuan duang pon ka en tir man lo zo to chuan da tur aron ti chuan i pas na khobi chan chuan ka da mai do na sin ka ti chuan alu alo bu ngata paper chu do kana chuan ka da a pona chuakin school kom chak tlang zola chuan chhovin kan epram mana ani ne na kan thlir dun thin ruam tin le tlang tin kol kil moya chum lo po chek te chu ka thlir vonga tuna ka din na ngei maya hian dingin ka ngai thu le ka thlak le thin zia ka soyani kha ikianga hi chuan ka dam vek thin ril ru ha na bowa ril ruwa engdang ma alang theilo i hlim mel le nui mel ti chau lo chu ti thu ka soilaya akut ka khal niap lai te kha ka don kir chang hian ngil ni om lo kan hring nun kha ka du na chele ngai nat na che hian top chin ane yang em le suang to na ram thleng pon nang iladama ke kaladama ni thei tura mo kan ti kan pahnia kan suang tu adin thin kha ila hria ang tiro ka ngai che tia karil ru kalo kom lai chuan thian pa bi dia chuan thian pa chu ilunga va leng mel ve aron ti chuan leng em lo ve in zo vek to mi a ka ti chuan zo vek to e engei ngai tu re a iwakul ve a ti chuan ni e khanu ka hriat reng na in a hriat reng thin kha mei chia kha kalo ngai tu mai lo mole ka ti chuan khanu itan om ve ngai to lo tur mi hring khamo thian pa thei ngil ve to ro ina hnem tok to e aron ti chuan nia tiro adik khop mai ma se mo mangai na hi enge ani ka hrelowa ma se mi tam takin an soidan chuan an mangai tan chuan engkim man huam thin an ti ani kha atan chuan engkim ti ka huam sin le ma se engma om zia om to silo kalo ti a ani chuan thian pa midang zong ro i hmuani chuan loma wangin ka kut ka beng nge yang aron ti chuan alam chu hoin kanui deuh sapa tite dara ridon lut to ila ka ti chuan kan class lam chu kan pana dar chu ari chhun zom ngala zirtir tu in class a lecture pek mop lai chuan thil dang kalo ngai tu aveng venga dar ri a line tu ran ti awang chuan school kota chuan school bag ak chung chuan kan line thapa sar hruaya loading in staff meeting kan nei dona wangin period dang chu kan off to o ina lekha thadewin zir ula nimin game na in sual ho kha lo chuak te u ati chuan keile midang panga chu kan chuaka min en du hlom te e an lo phun ngal mura engtin nge ti angle an lo ti sap hloma ke ni ti lo chu an ban tir veka office lama chuan min hruai pheya
kan headmaster ma chuan kan ding tlar thapa kanin ti buai chan te chu min zota avai chuan ka soi veka engtin nge mi pa panga in pakhat lekin sual ron ati pa chuan a mel rum hle mai an lo kun lap hloma ni e ka dik jok miawalom le ka konfi khop mai thu thatin reng min fa hnu chuan poisa min fain tir veka adu tok mai dona mani kan ti lai chuan min la in chi bai tir zui shrep tak chuan zana ni chuan lekha zirzo a fb lama thu posin chuma chana thlo del del ka van chak em ti chu an ron like sap sapa kanui deuh suk ka star ve devin alo like ve wang ani ngei ome in rin ni ni a tuiti taka ka mut lai chuan ka ko jin rin oma chuan miron soi nok noka vo in chu lui ka lang aron ti chuan rang fashan chuan khoi luya kalo ti wata a chan po kan khuwa piang le seilian ni ma ila lui hi kalakal ngai mi alo a ming le omna po ka hremang lo mana mi ne na thiarin ka voi khat kalna tur chawani chote kan ei kham chuan man ruwa turte kan in zong khoma hol rokin neyem aron ti chuan alam hoi deuh ha chung chuan enge hol rok chu kawati a min nui deuh tho chung chuan hol roki hrenange aron ti chuan hrenang lui ka kal ngai lo ka ti kha ka ti chuan ole asiam dan om mayang ti pa chuan asiam na tur tho silen kan hmu chuan thafashan lo chuan kan siam ta a kan tinek neka choma pe le der to mai so te funin kan kaltum na rang chala lui lam chu panin ka bike apache old model ngei mai chu khalin kan liam ta vut vuta ke kal chuan darkar ni zet kala ni ang korte tang chuan chak aina an du em kan ipte kan a ar cho chula chuakin chir diak nen cho polin tuitlem nen kan chiara kan ti chan po ar cho kha tuina len bo mai lo na na ti kan ni ar cho chu chia zelin thui fe kan kal chuan lui lian lam kan thlenga rin ai tak chuan tuya tam lutuk lo kan nui suka ti chuan lui na lam hoi chuan minute som vel kan chho le a mun rem la ya chuan in ngatin cho te kan fa ka khuwa chu kan ngak thim ta a khuwa thim chuan rin oma chuan kan hol rok ken chu a mang chin vela kein cheng kol kalo khor ve boka rin oma hol rok man lai ka hmu chuan ka thiam ve ngal maya alo har lem si lo bok nen zana rei zel bok nen chuan hol rok lam chu du tokin chak ai chu kan dap chho trana tha eng bok nen chuan anuamin perpong ram le ran nung dang ram te chuan lunga ti leng ngei mai zana chuan thil hmu thuya har to bok nen chuan khi ina nima chem chet te chu kan mel le rak rak thin kan man chho ve zela rin ain an lian hloma pathum te an lo om thiang le thap thin kaman ngam yeu lo wang chuan rin oma chuan man zela kein buara chu kalo keu ve thunga laitin kalo en pa bok thamong taka kan kal lai chuan rul in rosat homa lo rik chuan ka hai lo chiang kher mai rang fashan chuan a omna ni om vel chu ka zonga thing a rei to e ma wang le a moi to awanga kan kalna tur lui a kham zonga tluwa chuan rul ngong sen hi alo in vial chuni in rin oma chu chuk teu hle mai thei patop chuan ka sa ta alu chu bung chiang hle mai reivak lawa chuan korte chu kan chuak chowa tuibur hmuam da vel kan thu ha chola ka bai kom na lam chu panin rin aya an tam reu thu le a om chuna tet vak lo thu chu kan soi chowa kan hlim chho hle mai bike omna chu thlengin in lampan chuan kanin khal chuak le ta bau bawa in kan thlen chuan rin omate ina chuan in ngatin kanin sema rin ain kan lo man hnem khop mai somnga ve ve in kain sem thei kai kuang klem le chengkol chu hol samber chi in kanin sema keinin chengkol nein ani chuan kai kuanga nei thunga kanin sem zo chuan in lampanin kanin khal chuak le ta ngala chungten min lo la nga ka an lom thiam ve khop mai in bual zuin kan muta a zan khat chu fb lama online in kan school a no pang thar alo lut don kan classmate tur ti thu ka thian pa message ka don chuan animo a mail tha em enge ming ka ti chuan chiang takin a mail chu ka hmulowa ma se an soidanin a mail tha an ti a asam malama waram ti bok
chuan a hming chu enge kha o lok o a hming chu boi ni ta in ka hria a ti chuan a hming atang chuan eng ang tak ni angmo ka tiril ru a zana rei to bok nen kanin mutui mang tha ta ani atu ka school ka thleng chu phur faran chuan ka thian pa bi dia chu ka bula lo tlanin kan tlara chuan min pot thu nga la iwa local harve ila mulo tiro ati chhun zom le nga la o ka tia ka chhana che ngak ve photla kan ti zuya anui saka mulowe ka tia thian pa bok chuan an local tre pang voina admission an ti don chuan ka soi mai trep apa hi middle school a teacher ania chuan unau pathum meichhia ve kan ni a kan khoton tira an om don bok ka ti chuan nui tho chung chuan nang hi hriat du chui hriat thei reporter lama kalla tha ang wang ti ti chuan ka ti a ani alo duai vak bik lo kalakal mai theiania ala ti ham mai boi ron lu atang kar ni aliam le der to mei chelama ngal ve zet thin ke le ka thian pa chuan kan la be mi alo ama mel thaboka bema satu le a thian ni chak chu kanin tlar pu ta ni deu ber mai ni khat kan rum kong khara ka lut tur le ani pona chuak tur chu kanin su pala atui thak in lai thau bo vek atlu tre bok nen chuan a trap ta ke ti ngai na hrelo lutuk chu katlan chhia a choni period chu katlan bo taringot atu ka chon office a min ko lu ta chonu ka kal lo chan min zo chuan kariat noivel mai a chan soidon chuan a za thlak ve e mani somnga min fine tir zuya ka thin rim trun mai chonu lam kan gema mani chawa field ko tlanga kalo thut lai chuan boi chu kabula ron thu ve in kalo bedu lo vela a local ti po ka hrelo der mak mai ani chuan hey nimin kha ka ti pal lutuk tra kha ka tummi alowania ka hlau thong lutuka chu wanga ni kha aron ti a keimeu du lo lama du lo ve bur thin kha a omoi tak mai na min han bia ka ngai dam min han dil meu chuan soi chuak kherlo ma ila ka ngai dam chiang te thin rim to ho si lo chuan onel om vak lo hian tra khera ngai mi kan ti le rama ani bok chuan o ka soi vek to kha min ngai dam ro ati non le meu chuan ke ka pa fa paduat lai hi lo piang thar ta ila he nu hian sual rom bolang ron ti le sela i he lovin ka zuyang ti tur khop chuan athu soi chu kalem duak mai thu pe o deuh chuan ani thian ni ang i du em ka ti chuan o le ati a ke chuan ka ming chu dar sanga o chuan nang tungei ming kan tilet zui ve nga la ani chuan ke chu boi o ati ve thunga chu mini tang chuan thian kan lo ni tareng mai kan hmalo ko om tur annual sport po kan ngai ta hle mai mani to ka le khazir da tha in kanin puat cha hloma section pathuma kanin siama red white le green ni in greenhouse kan ni a ka thian pa ero red house ani li darani phatlat athu khop mai ati ang chu o ani vek mai boi tenen an group ain anga red an ni an group ni te ka chak ve rum mai ma se kan group a leader ni lo mai la ka thu ve tho em tu ma awanga chua san phal si ni lo vet maya zir top ni sport nei mani nung berni in kar thara sport tran turani to wang chuan mani group khreu chol ha dam na tur buk te sa chuan tu po kan buai te field om na hi khomong lam pangani a thing tuai awang em le ngala khiang me tam hle thung thing tuai zong reng chuan field thlang mual oma chuan kanin pel suawa a then ki to sa thiar khom pol le ki tur zonga an thian dangte au tur thom le a then khek tur la bang lo group tin te chu kanin sul pel thlu hloma group tin chu kan tang boka karlova kan sazo vek mai roll number te chu kholin kan bang chhun zom ngala kar tharani chuan zan ma salama kan lo buai pui kan kamis korma ipte o ma chuan kan group chin siana le khaban hring chu kan bela chu tiang zelin group dangpon anti ve bok kan flak commander chu auta lua march pass chu kan trana
ti lo na rei to bok nen kan zoi hlom khop mai item chu kan ti chho zela ani khatna chu a zo ve maya zana chuan group rang rang chu in mukhomin kan spot chung chang kan ei tur vur le thil dang indoor lamami tur lam le adang ti tur ho in thlang chuakin zan tin chuan an zir chowa zan khat boi boi ka hmuchak lutuk chuan an in chung chhona pon lama an da chuan thu in kan in hu ve ngeya van duai thak takin an pangpar khoina pot chu kanem thlapala ka zak te ka hong ngal de kain ngai to le changin mani chau hian kalo nui le sung thin kan ti nek ne ka mo kan ti lain sport a zo le reng to mai red house pakhat na an nia keini green house pahni na ni in white house pathum na an ni a ome an cheve he malom mi pa som panga chawan oma panga lai khat tuayan la ni zui kan field kha mi som chau khelna alo ni hlova an boi lo pha ni in ka hria an van nei te anom thu chu kazir lai pui te chuan an se bro tui bera chuan an manga ni anom na pakhat po in ngai zong mi asilo sport ta oma wanga in ngai zong ta soi turan om nual wanga ni deu ber a then phei chu anin nei ta hialin ka hria sport chung zong khan boi boi chu chuna ka hmu a kanin bia a kan thutlang zeu zeu zan lam phei chu an chung ten chu an phal lo bur pot ka ti tlak zan bak kha chu soiwak lo te ang a za thlak tlat ka bial nu chu ni lo ma se ka ngaya tha ke anga kom ngei anei lo ti chu kan no pan line se phung kan lai man ti ka hria chian tluk zetin ka hre chiang ti pa chuan ka khi suka dara ri a kan bang chhun zom ngala second term exam ani a boi boi chu pakhat na ni a ke ro chu ti tha ti do na thalu tuk lo awan tlang an ti ang deuh hi kani tlai zong kung nuaya kan thut lai chuan ivan malve tia miron betu lam ka hoi chuan ama le hlim na hi anin u nawa moni le ti tur ang mai hian lom lovin kanui ke le hui thin khiang ra tla ang main ka khi ke hui mai upa ten lom lovanui chu mi a tian soite chu khoi lama akianga hi chuan mi a ni ka thlang hial ome zam ti ti deuh lai ti ti deuh chuan chutia mi lo thu ve ro ka ti chuan kabula lo thu in abula chuan soi tur awang le to ni lowe namte thla ka pu sang vunga tu chuan khatna ka ni lom ni ti chang choin karil ruwa ka tong por to ngai tu in osin loira thian pakhat nai ni kalom puilu tukche ti pa chuan kan chi bai thale vela reife kan ti ti hnu chuan dara ri a kan line thapa zirtir tu lam hoin second term exam kan zo to a kan ma ba ka lo om tur final exam turin kan ril ru po lo in buat saila school hi nakum january cholkar ni na vela kan tram le dona tam tak kan zir man to don lova february thatop lama kan exam le mai dona thei top lo chuula christmas sain thla da lovin practical zia nante in hun ol mang tangkai ula kanin mule ma zong nupui basal de kha lo nei lo ula ati chuan kan lo thum haka a ban thei ati chhun zom ngala then khat chu khodanga christmas an man dona wang chuan an thian tenen anin ngai tur thu an soiliam liam hloma boi boi chuan get bula chuan min lo nga ka voin hi kan pani hring dun adang lam ni le kanin mu top na ni turani ti reng ka ring phalo hon pa chuan kanin fiama kan nui le thin ma hun hriat lo na wang hian mi hring te hi kan lo hlima hrilok ni ila hlim thei reng kan om don si lo siam tu ruwa man thiam zia ni tin hian a thar zel zongani hi ka tiril ru a in thleng ka thla nu chuan in mule wat tur le christmas mang dun turin kanin mang tha ta a in ka thlen chuan ka hlim hle mai christmas kan man dun thei don wangani nili laya liam nu chuan huana ka fe turin boi boi te in ka en zewa aloin kal thap mai nileng chuan karil ru chu nuam lova kan na tho chu ka ha le ha lo po ka hrelo ka hon chuan karil ru kap ema wang chuan thian pa bi di te ina kalin boi boi te in ain kal thu le kan fe hon thlenga an in alo lain kal thu chu ka soya bi di a chuan e taka kalau hril thei ngil dei cha nimin khan aizola zin don thu boi boi in min hrila lom
ati chuan karil ru in min hril lovin mo ka ti lai chuan a ke kor khai ipte tang chuan envelope hi aron la chuaka hei ile khathon turania lo per o atia chiarla i hriat du po om mai thea sin ati pa chuan aron lek chuaka kala rang te e dim tak chuan ka khan ena open the letter give me smile ti hi akoma chuan alo in ziaka azia laya a hlim mel tur mit thla chung chuan kanui saka a chung chu hongin lekha malam khat chuan thu chu alo in ziaka udar sang nimin tlai khan apanu aizol om chu aboral thut maya chukngal nge nge yangai sia i thian thaber hne na hian hele kha hi kalo da mai ka hril man lo che wangin min ngai dam don nia Christmas po aizol lama ka manghal mai thei ka von ngai don tak che em bial nu min nei san bik su o min nei san chuan kalo hon huna kaman lu tukang ati thu ka chiar lai chuan kanui saka karil ru chuan nang chau ka ti sapa kanin mule ma zong chu lungleng takin ni kalo mangliam thin don ani hi ka tiru sapa atop nan udar sang ka du che a ka thin lung chuan nang chau a thlang to ani man mana khan hril tur che ka ni a ma se thian ang chawa min ena wang le min du lo ka hlawa wangin ka soingam ngai lo hei tuna ka za theilo na nen ka lo soi tamai zak theilo min ti em ani mai le atia ale khathon ka chiar zo a hlim na le lung len na ka taksa a ain lum let kual vel lai chuan kan epram tlang kara ni ta tur chu a sak mel mit thla chung chuan ka thlir liam ta a tum lo dan le rin lo danin boi boi ne na kan lo suang tu Christmas mang dun tura kan lo soilok to chu kan man thei don lo wangin kalung aleng hle mai Christmas ni ani chuan in khom ve in Christmas mitini na kan lo erlo kani awangin thuam hno en reng renga atharani ti hriat hlia hlian hak chuan an moi hlom hle mai kanin khom chan hrilowa an kor hak moi zia thule a thui tu loin zota loin hril mai mai tok la bolo ni ruk laya liam hnu chuan pum thar ruai te the in mani bial tina chuan puar taka Christmas sa ngei mai voksa a thau han ei chu a ma zong po ei tho thin khan heminia voksa hi chu kangai hlu thar le vela puar taka ka ei hnu chuan kan tlang nei ve chun kon te le hayar tlanga te lengin a then kopui nei hovin an mani kopui theu te nen an lenga a then thian te nen chung kwa ku aleng tok la banglo ni e pum thar dam te kan thleng thei hi alom om e mani keipo lungleng tak chuan thian te nen boi boi hrengreng chung chuan ni kan vui liam ve zela school po kan tran le der to mai boi boi te po ni ni aliam chuan an lo hong ve hlo mai hlim na chu apung le thur thur to e ni e dam doi lo khomia walom le ilovan ho har ve ka ti chuan nia rin ain khulamin min lo chel rei phiana keibok chuan Christmas te mang nuam mo ka ti chuan nuamani mai ma se ngai deuh ka neya a hreom thrin a ti chuan rang fa hranin e taka ile khathona khan zo du che ka neya a top lam thu kha oi tur nge oi lo tur in thla hrong ru tak chuan ka soya e nia adikalom ma na tang khan ka hril to che ka tuma ka zaka ati chuan boi boi kei point ka du lu tuk che sin hril mai dan tur che ka hrilowa engtin nge min ngayang ti hlawin kain up tarenga ma se hei ka up troi ma in ti pa chuan kan ngok zewa lai taksi chuan kan nui dun le a nitin school lama in mureng ma ila zan lam hi adai meu thin lo chan ka hlau e mani January tha chunno lam kar ni zetala om tia chuan kan zertir tu ten kemila indu em ati chuan zirlai lampang chuan kan chak thu le kanin huam thu kan lo soi thlia thlia khodang tam taka chuan school a an riak topa in lama holovin ma se ke ni chu kan khu a cheng ker deuh bok nen a har sat lo zok nan zan lama riakin zinga mani in thewa zing cho ein school kalturin kanin siam le mai thin nilengin school lama form nen omin tlai lama civil dress nen school lama riak tur le khajer tur chuan kan kal le thin ani
zir thalo bik ni hlavin mimal tin chu mani to ka kan tang hlom khop mai keipo thiam sa le tlem chu ka zir bela nikum lama ka zir kha kalola thiam ve nuala wang chuan han zir le pa phur om viau mai boi nen kain du na po ani telin azual zela ka thian pa kabula alo kalin akut chu ring fashan chuan ron benga engei hriata ka ti chuan hrethiam lo tura min ngai su alo ti let wata chuta thu tak deuh hian thian pa hei bak mei chian om lawania o ati chuan thian pa isoi dik khop mai ti pa chuan thu danga pakain kan nui le hok to thian pa bi dia hi chu a om lowang ti hi ka hlau thin mangte boi ne na ral khata tanga kanin hu ringot po in kan la ya ni a voi khat ral khata tanga kanin hu phei chu ka lai lutuka kabula lung om chu kan chhir ringot peka nung lo thang bok si lo a om ngaya rin om taka om lung chang tak mai chu ka ke ina ne lo zia ka hriat chian le zual pha lung tum chu chhir mai chi ni lo top mai rin ain hun chu kal chak khop maya kar ni zet kan kem le don der to voin hi zir top ni kar ni na chi ani kan chhuwa don zan chuan kan thu khom laya kan lung len tur zia te kan soya kan school sakat lang zola chuan kan thu khom laya kan ral le lama ramwa ka kal engkeng le ram riak te mei chem lo de wat chu kan thlir thapa ramwa kho te chu an huai thu chu mei chithen kat chuan an soi lai laya muta hun chuan mani ria na lam threu kan pana mi pa le mei cheri an hi a rang hlakani a mei chia hi auditorium a riakin keini mi pa ho chu kan class a kan riak ve thunga mut mona chuan thon thu soin kan thu bial laya zana rei chuan kham lo zet chuan mut zai kan rel ta ani kan mutui hlom boka ka har meu chuan zingdar nga le chan ve alo ri reng to mai te phi in rei lo te kan zir le a khona hun chuan mani in lam threu panin kan hong ta thlia boi nen po kanin peng thleng kan kal tlanga skula in mutur chuan kanin thla liam ta a so ei ngalin school lam boka nileng chuan hun kan mang le a voin hi pangai taka school kaltop ni ani awang chuan kan school chua san ka chak em to chu ka ngai thar le vela huna kala kan exam chho ve mai boka kan khuwa hi exam center ani lo awang chuan khothen om lama kanin phur thluwa thin practical ti ni chuan kan class le kan exam na azir lai ho chu group a in siamin glass lem te kan chuya pereka in zone chia da turani en mai chuan holam mel ma se zir ve thowangai ma se mak som panga dona puta wang chuan kan group ayo in ming liana chuan ati tur chu ati mola kan ti zo chuan rei lo te an tlang vela chuan boi nen chuan kan leng ve a in sirwal chuan awau par nuaya kan thudun ta a thlahlel tak chuan a kut chu ka vuana kanin kis le zeu thin anuam te exam kan zowa result an puanga van nei thlak takin tuma kan fail lo hlova second division a ka pass ve hlo bok boi po first division a passin kan hlim dun te zirtir tu te chuan lompui nan school a par 3 min ortira arsabu chiar cholni ba ka kan me phak lo te an siama kapuar ngang mai boi hna chuan engtia omzel nge itum ka ti chuan hayar chu aizol lama zir turin min ti a kanu athia aizol lama kan chuka Christmas kan man khan an rela ati chuan ka ngai ngal em ringot ani nang ati chuan keichu ka chung te na tho buyan ngai dona ka kal to lowang ka ti chuan nang hi chu ka tong lowang che ti ka hlawani ti pa chuan an nui sen sena avan moin siam tu kut thiam zia ani telin afia ka ti mai van rampo fang chuak vek ma ila nang tluk hi chu an om to ka ringlo ka tiril ru hiala boi tun hi kanin mu to berna ani mai theya ani lo mai thei bok khuanun za nga yanga kan lain mule e mang chumo aizol lamai ompo in bialpa dang nei su o i nei chuan ka tuar na lutuk palang chung te ka puyanga hun han kal sela ka ti lai chuan ka soi zom thei to lo ka hnuka ul ngala boi chuan kha i trap ngal dera mi a ti pa chuan
adara kalu min nga tira udar sang rin takin kalo omang tuna kan kum chu la tam lo ma se ka thei mang nangrin chuan ke chuan ati lai mek chuan ka thei mang lungleng na tuk su o kanin ton le ma in ilo thi pal hlowange ka ti chuan niatiro nang po in mu lo karin mi parin tlak le chuan tak ni tum ro o ati le meu chuan kain sum zo lo trap hom chung chuan thu chung chuan ka ku avong vonga boi ka ngai don lu tuk che i soi kha hrengreng ro o nang chau iti kha ka ti a hria e rin takin thal tui ang kalo nga kang che mit tui luangin kirani ane ani lo chuan itan chau nang chau ti in bia thu kan tiam dun ta ani khovel moina ka thira moina zong te funga ka mang lo che a thil moi ka hmu ero chuan nang ka hre chuak fo thrin che sin ilaka ka thik thu chia in karil ru ano ma mi padangin an han biak lum lam ringot sepo in karil ru chung ril beratang hian min vila min no tu le kal thlat tu hi thrin chu chuan ka thin lung hi vela pan lovin pembok lovin na takin min hliama nangero chuan min hliama ni ti hremol silo thei ngil ka du che a thei ngil tum che in ril ru ka siam fo thrin ma se thei ngil ka tum po chele ka thin lunga iliana ka du na che azual zel si itan ti sak nei ve turin sum le pai ka nei lova i hlim na thlen tu tur eng ma ka nei lo ka nei chun mangai na ka hlan che a ilakata hlataka ka du a ma se ka thin lungero ibula chawa loi si zan thaeng nuaya in varanda a kan din duna thlifim lo tho hewin i samdum tleser mai a chem len siau laya du tak maya ka pom lai che kha nimin ang mai alani sin i sam chol lengin ka maya ron zem zaner ner mai hui khom pa a ka du che ka ti lai te kha ala rei lo sin thil pakhat min hriat puyang che zan thla alo eng le anga khang kan nun te kha ka tharau mu hil mai tur hi aron kai tho le fo don ani thal khuwa alo eng le anga thua pui le vauten tlang pang le ngo te an ron moi le anga ro mei zam po chiai mai ten tlang le mual an ron bom le don ani chung khuwa rel moi na te chuan nang mei chero pui hi miron hriat chu atir le anga ka van ngai don tak che em furwa thim pui le tui hok luang mai po hi mi te chuan an en liam mai mayanga ke ro chuan nang hriat chu nan ka mang fo don si a har sapna engemaw awanga min kal sanani po in ka dem lawang che imi du na kalakata i hnu kirle ni po in ke chuan ka thin lung chung ril berin ka du reng don che a hlim na le lom na inun nom na i hmu na turani don phot chuan ril runa tak chung bo in ka kiang mayang nima sela itan heta ka renga imut tuya hul thei lova hre tin reng ten an bom che ka phal ngai lovang nem tu ngaya tran pui ingai huna chuan i hnena kalo kir le nge yang itan chu heta hian kalo reng don ani